Awle, thirtu zawng zawng te invaiin chibai vek ule. Vawiin hi October ni sawm, 2022 thawhtan ni a ni a. Hei tuna kan awmna hi Tree Gate atanga Luangmual panthlakna lunglawn a ni a. Lunglawn leh Luangmual inkar a tawn tir deuh kha a ni a. Tukin zing dar thum vel khan khi khi tilai Assam Rifle ho awmna thlang khi a rawn min vak mai a, chu chuanin truck pahnih a delh chhia a, chu bakah a chhungah khian auto rickshaw pakhat a la awm bawk a an ti a, chu chu a lak chhuah hna hi NHI DCL lampangin tunah hian an thawk mek a, a nasa viau nain an kiar thawkhat tawh a, a pumpuiah phei chuan feet 200 vel lai lungchim hianin a delh ang an ti a. A chhak lampang khi kum dangah pawh a lo che tawh e an ti a, Assam Rifle ho awmna a ni a, a chet thin avangin an inpu chhuak tawh a, tun hma deuh pawhin a lo che tawh an ti nghe nghe a. Chu chu vahneih thlak takin mihring thi leh hliam an awm lo a, amaherawh chu truck pakhat zawk LPK, LPK kan tia min lo hrethiam ila, SK zawk hi thlaruk chauh a upa a ni a, loan an lak a ni nghe nghe a, PF Lalnuntluangi ta a ni a, tichuanin Truck dang pakhat tihchhiat hi a nei bawk a, tin auto rickshaw khi a chhe vek bawk a, a ruang han hlawm ngaihna pawh awm lo khawpin a chhia. Chumi chungchang chu a hmuna kal chilhin hei report kan rawn siam a, a kawngpui neitu an ti mai NHIDCL lampangin hei hma an la a, an clear tha viau mai a, amaherawh chu a hu ho a thil han tih dawn a han thaw tak tak theih a ni lo a, tlawmngaia chhuak duh mi tam tak awm mahsela tlawmngaih hleih theih pawh a ni lo vawiinah hi chuan a chhan chu khawl nena chet ngai tin lung lian tak tak retaining wall min kara lung lian tak tak leh thir te hetiang cement concrete te khawl hmanga tih chhiat ngai a nih avang khanin a mihring ang tak tak chuan a mihring ang chuan ti mai ang YMA leh khatiang a tlawm ngai ang kha chuan a chet chhuah hlei thei lo a a khawtlang hruaitu te heti lai chheh vel te pawh inhuam viau mahse a hran pah chuan an che chhuak lo a, amaherawh chu an hna zawng zawng hi heti hian an enpui vek a, a mipui anga a tlawm ngai pawl anga che chhuah a ngaih huna che chhuak turin an inpeih reng bawk a ni. Chuan hei hemi hmunah hianin a huho a han hnatlan huk huk kha a theih loh nain Truck Owner Association te, Truck Driver Association ang chi te, tin Second Battalion a Disaster Team ang zawng te pawhin an pen chhuak a, tin a khawtlang lunglawn lam khawtlang hruaitute tukin zinga vanduaina a thlen hlim atangin eng emaw zat hi a hmunah hian an awm reng bawk a ni. Tin an thalai te lunglawn thalai tlawmngai te a tul huna koh chhuah theih turin an awm reng bawk a. Tin a bialtu mla Lunglei South bialtu mla Doctor K Pa chhunga pawhin heti lai hmun hi a tlawh a hmalak dan tur NHIDCL hruaitute nen an sawi ho a tichuan an che chhuak nghal tih te kan hre bawk a, a lawmawm hle a ni. Tichuan mi hrang hrang hemi kaihhnawih a rawn hnatlang ang chi te tin report chiang zawk a pe thei tur te kan kawmna te kan rawn ti chhuak pah bawk dawn a ni. Aw hei tunah hian Second Battalion MAP Lunglei Luangmuala an hotu Puar Lalrumliana ka bulah hian a awm a, tun tum chhiatna thlenna hmun hi Lunglawn leh Luangmual inkar a ni a, Luangmual hi Second Battalion MAP thut hmun a ni angin anmahni hi rang deuhin an rawn che chhuak niin kan hria a, hei engtiang chiahin nge an rawn thawh chhuah a, a engang zawngin nge vawiinah hian an rawn chet chhuah tih te a hnen atang hian a hriat theih dawn a ni. Aw ka pu a hmasain Second Battalion MAP ah hian eng nge i nihna min hrilh thei ang? Second Battalion MAP ADM thawk lai mek ka ni. Aw, tichuan a nih leh hei in thenawngah ti mai ang, in awmna bul lawkah tian vanduaina a thleng ta a, nasa takin kawng chhak lam atang lei a rawn min ta. Engtin nge a MAP anga in rawn chet chhuah dan hi in thawk chhuak tha hle niin kan hria. Aw, heti laiah kawng a ping tih kan han hriat khanin kan theih tawkin a then hna lo han thawk ve ila. A manpower lampangah khanin kan theih tawkin han che chhuak ve ila tih kha kan tum dan a ni. Piah lamah disaster zawng pawhin disaster response team a hi keimahni battalion ah hianin kan indin hrim hrim a, chumi ang zawng pawh chuanin heti laiah hianin kan che chhuak ta a ni. Ni leh a ni leh. Dar engzat velah nge in chet chhuah a, mi engzat nge rawn thawk chhuak thei che u? Hemi a hnathawh thawk tur takah hianin zing lamah khanin information kan dawng har deuh hlek a, chumi a nih avang chuanin heti laiin a hnathawk tur bik hrim hrim hianin dar sawmah khanin kan chhuak chho va, tah chuanin mi 40 bawr vel kan rawn thawk chho a ni. A nih leh hei in ti tha hle mai a, in tangkai hle tih kha a hriat bawk a. Tum dangah te pawh hetianga chhiatna, disaster, kan han tih mai thlenna in lo che chhuak tawh thin niin kan hria. I hriat theih chinah ti mai ang, chipchiar tak chuan hriat pawh a har ang a, khata in lo chet chhuah tawhna hrang hrang te kha min hrilh dawn em mi ang? Hman kum deuha sawtilai lunglawn veng hnuaia in chim ah khanin Pu Peka te in chim ah khanin khatah khanin a senghawi fel thleng khanin kan theih tawkin kan che ve a. Tin, tuilian tlabung lampang tuilian ho ah khanin kan zuk kal ve thin bawk a. Tin, sawtah Police veng a lei che ah khanin khatiang angah te khanin in thiah ngaiah khanin khatiang angah te khanin kan va kal ve tawh thin a ni. Disaster ang zawng chuan. Aw disaster ang zawngin. Ni leh khatah a team ah khan mi engzat nge awm reng reng disaster ah khanin? Mi za. Mi za. Mi za kan in select a. Nimahsela transfer hi an chhuak ve neuh neuh bawk a, tin promotion transfer te an awm bawk a, chuvang chuanin za hi kan tling tawh lo deuh mai thei a, 70 80 bawr vel chu tunah hian kan la awm ang a. E e an la tha hnem hle mai tiraw. Ni leh khami team ah khanin a duh apiang tel theih nge training in pek hnuah in tel tir chauh? Aw, duh apiang tel love, selected person an nia, an training bik a, a training bik hova kha khami i SDRF ah khan chuanin kan select a ni. Aw, a training chhuak nge nge kha chu an lak tlak dawn bawk a tiraw? Nia. Aw tichuan hei inhmalakna a lawmawm viau a, a tha hle mai a, a lo thlirtute hnenah a disaster ang emaw MAP ang Second Battalion MAP ang emaw a inhmalakna chungchang te thil dang hemi kaihhnawih te pawh nen khami chungchangah sawi duh hrim hrim i nei chuan a tawp khar nan min sawi sak ta che. Hetiang Lunglei ah hianin SDRF anga chet chhuah ngaihna rup rup hi a tam lutuk lo va, amaherawh chu eng emaw thil tih ngai, kang thelh ngai i lo velah te, khatiang angah te, tui lianah te, tin mi ruang han zawn chungchangah te khatiang angah khanin kan che chhuak ve thin a. Hetiang angah hianin Lunglei Bawrhsap lampang pawhin thawmhnaw bungrua pawh hi min issue ve thin a, chutiang ang chu kan tangkai pui khawp mai a. Amaherawhchu zan lampanga kan chet chhuah a hnathawh a ngaih chang hianin light lampangah hianin harsatna kan nei ve thin a. A bakah chuanin hemi mihring tha a tih thawh ngai hrim hrimah hian chuan harsatna lutuk kan nei hrih lo a ni. Aw, a tawp nan kan ti zet na kan ti zet nain zawhna pawimawh lutuk pakhat ka nei a. Hei vanduaina hi kan duh emaw duh lo emaw a rawn thleng dawn tho a. Chhiatna, khuarel chhiatna kan tih ang chi te pawh a rawn thleng dawn ta. Khatiang vanduaina tawk leh chhiat tawk an han awm khan hetiang disaster kan han tih ang chi bikah a mamawh apiangin a an koh theih kha in ni em? Engtin nge an rawn biak pawh ang che u tih kha a pawimawh riauin ka hria tawp nang kan zawt leh hram che a ni. Aw, a duh apiang ina hetia for the interest of public service kan nia. Chuvang chuanin Mizoram chhunga khuarel chhiatna ah hian chuanin kan che chhuak vek a. Chu chu kan commandant te kan officer te rawn biak pawh a chuta tang chuanin detailment a tih theih a. Tiang chuanin kan che chhuak nghal mai thin. A chhan chu heti lai Luangmual daia nikum October ni 31 a tlangval Vanduai a awm pawh khan khamah khan nangmahni lampang disaster lampang kha an rawn hmun a, in che chhuak a, a zan a zan khan in thawk ropui viau a, in tangkai hle bawk a. Mipui lampang pawh khan hei eng emaw chhiat tawk te. Vanduaina thleng a nih chuan disaster team lampang hi koh thei reng a ni tih kha kan hre dawn nia. Mipui tana ding an ni a, vantlanga vantlang tana inpe taka thawk tur an ni a, englai pawhin in tan an awm reng a ni tih kha kan han tarlang a ni e. A hun tha tak mai min pe a kan lawm lutuk e. Lawm e. Ka rinai chuan an clear chak daih. I record tho tiraw? Hello ka comment pah nge aw. Hetia kan hmuh ang hianin JCB pahnih hian chhak leh thlang lam atangin an clear a, a chhak lampang khi three gate kan tih kha nia thlang lampang hi Luangmual a ni thung a, nichina kan han tar lan ang khan Luangmual hi Second Battalion MAP ho thut hmun a ni a, Second Battalion MAP a disaster team ho mi sawmsarih vel hei ti lai hmunah hian an rawn hna tlang a, an ni hi a bika training thiam thil bik nei eng emaw ni khua koh chhuah theih mai mipui tan a nih phawt chuan englai pawha a thim emaw chhun a ni emaw ruah sur emaw ni a sa emaw koh chhuah mai thei an ni a, chu chu mipui te pawhin kan hriat a tha a, hei tukin atang khan kawng clear hna hi an han thawk char char a, amaherawh chu sawi ang khan lei min hi a nasa viau mai a, awlsam taka clear thei a ni lo a, tin a lung ho hrim hrim hi retaining wall chim a nih vang hianin a hraw hlawm viau bawk a, ruangin awlsam taka han clear zung zung theih a nih loh bakah a mihring anga han chet chhuah mai thei a ni lo a, kawngpui hi kawngpui pawimawh tak Luangmual a awm ten a khawchhung kawngpui an rawn pawh chhohna a ni a, kawng pahnih hi a awm a, a lehlam hi Sazai kawn atang daih a rawn chhuahna a nia, a kawng hi a kual thui em em a, chuvangin heti lai te a chhuak tur putah Sazai kawn lampang atanga han kual daih kha chu a buaithlak avangin thil tih a harsa a, chumi a nih avang chuan two wheeler ang chi damdawiin a kal ngai te, emergency a chhuah ngai te kha chu heti lai footpath ah hian an lawn chho a, footpath kal tlang hianin a thei ang angin an chhuak a, marawh chutia kawng an han khawih nasat tak hlui chuan tlemin lei vung leh lungdawi te a lo tam deuh hlek a, chu chuan footpath thleng hian a hnawh lo thei lo a, a hnawh te pawh ngai rih a, tun atanga darkar khat tling lo deuhah chuan lirthei te chi kal thei tur chuanin heti hian an thian fai thei chuan a rinawm a ni. A chhak lampang khi kan hmu anga Assam Rifle ho awmna a ni a, khi a lei hi a nghet lo an ti a an sawi thin a. Retaining wall lian deuh a awm a, chu chu a chhak lampangah phei khi chuan retaining wall hi a leh hian a let tawp a, chu chuan a rawn vuah a. Hei truck hi kan hmu anga truck sen hi LPK Tituangpui PF Lalnutluangi Lunglei Bazar veng ta a ni a, loan a lak tharuk chauh a upa a la ni a, heti hianin chhak lam atanga retaining wall sang tak turu tak rawn chim hianin a vuakin an vaw ta rup a, a sawpin a sawp vek a, a ruang hi han hlawm ngaihna a awm lo a ni heti hianin a lainat awm hle mai. Tin heti lai hi motor kal theiin han clear pawh ni sela a chhak atanga ko chha tak rawn tawlh thla a nih avang hianin hun eng emaw chen a awh dawn a, a clear tak tak chhung chu a la rei viau na rinawm. Tin kawngpui an han siam that leh dawnah pawh retaining wall hi mumal taka an siam hmasak phawt a ngai dawn a ni. Tihian leivung ho hi an han clear tak na a. Truck a han paih nghal emaw phurh lampang kha an ngaihtuah rih vak lo a niang kawng chhak lampangah hian ti hian an dah chho zel rih a ni. Min a chhilh vek an tih kha tunah chuanin hei a rawn lang ve det det tawh a, amaherawhchu chu kan sawi ang khan a sawpin a sawpin a sawp vek a, a ruang hi han hlawm tlak a awm tawh dawn lo a ni heti chuanin. A per in a per vek a ni maw? A neitute tan chuanin a rilru nat thlak ve khawp ang. Awle ka bulah hian Lunglei District Truck Owner Association a an President Pu Ke Lalzara a awm a, hei anmahni hi vanduaina thlen hnu lawka rawn che chhuak nghal kha ania ti hian a tawp lamah pawh an la awm reng a, an pawl hian engtin nge hma an lak a, engtin nge an intawiawm tih te pawh hriat a chak awm hrim hrim a, heti hianin theihtawp chhuihin an member te an rawn intuk khawm a, heti lai hmunah hian an la awmpui a, hei a tul tul an thawk mek a tunah a chhak lamah pawh khian kan hmu a ni. Aw Pu Zar hei in member zingah vanduaina tawk ti mai ang an han awm ta a, khuarel chhiatna tawk an awm a, in rawn chhuak thahnem viau mai a, hei truck nei ho ti mai ang kan han hmu nawlh a, hetiang ni khuaah hian ni dangah in lo intawiawm tawh thin em? Engtin nge a pawl angin dan leh dun te in han neih heti lamah hianin? Umm nia a tawiawm tawh thin e. Aw. He lamah chuan ni Lungleiah hianin Truck Owner Association an tia heng tipper thleng hian kan ni vek a member ho zawng zawng hi ih member za leh zahnih dawn kan awm a. In va tha hnem ve. Tiang chuanin ih Truck Owner sina kan nihna anga hma kan lakna anga pawh hi kan intawiawm tha viau zel a. Tiang hianin member sena harsatna an tawh accident te leh chhiatna hrang hrang motor owner sa nihna angin tiang hianin ih kan in kan thei ang tawk tawk hian kan in pui thin a. Tun hma deuh chuanin ih nge minor accident te major accident te ah te pawh hianin ih a sum fai te pawn kan in pui hial thin a. Amaherawh chu tun hnuah erawh hi chuanin ih member te kan lo thahnem ve deuh tawh a ih lehlamah chuan ah accident te minor a ni emaw major a ni emaw te pawh hi kawng chu chhe loh ah kan lo tawk ve ta zeuh zeuh a a sum vaia han inpui hi a harsa chho tan ve deuh tawh a tin chutiang lam ni lovin ih eng nge hei ah asset nei thei deuh zawng in ti mai ang hei crane te ah office te pawh building te kan nei a crane te recovery te hetiang lam zawng hian ih hma kan la a ih accident han tawh na ah te pawh hetiang ah hianin ih kan member dik tak te hi chu ih an senso tur ang zawng zawng ti mai ang awlsam zawn khang atanga 30 percent hi kan members ah chuan kan discount thin a ni an chawi tur ang zawng zawng atang khan. In ti ropui hle mai. Chuanin hei vawiinah hianin nangmahni lam atang bik hianin mi engzat nge han thawk chhuak cheu a hriat thiam a awm zat vel. Lehlamah chuan nia hei group hi kan nei a truck owners leh drivers truck driver association han tih te tipper te pawh kan hnuai te vek in thawk ho vek tho kan nia marawh chu owners hian kan khaikhawm a owners association hian tiang chuanin group kan nei a group ah kan han post hi chuanin tiang lampang harsatna han tawh hi ih kan inngaihven pui riau zel a tihian chawp leh chilh viau mahse ih vawiin tukin lam khanin a hei kan thian members pahnih ten ih harsatna chhiatna an tawk a motor chutiang ka ting chuan a chhia kan tia kan han en sap sap a group ah ah chawi kham a natlan a ngai nih hi kan ti leh mai a tiang chuan a ran pa han inaukhawmna em em pawh hi kan nei lo a group atang hianin an han in hrilh thian ni mai a tichuanin a thei thei dar 11 velah kal kan tia tichuan hei kan kal a rin aiin kan thahnem ang reng riau a ti mai ang drivers association te nen a owner sang te nen tiang chuan a thei thei kan kal ta a za chuang chu kan thawk chhuak mai awm ang e aw ka ti. A nih leh hei hmanrua in nei tha ta viau mai a recovery thlengin in nei a a kan duh emaw duh lo emaw ih motor kan neih chuan accident pawh kha kan ta a nih telna kha a awm a chutiang ni khuah chuan tuten emaw an lo hmang duh thei a engtia ko theih nge in nia enge in ret tlangpui awm a a khai chhuah phawt loh chuan a ret te pawh kha hriat chu har mai thei enge in ret eng engtia han ko tur nge in nih tih te pawh kha mipui te tan a tangkai ang a. A dik khawp mai a dik khawp mai ih tun hma deuh kha chuan recovery kan tia recovery ringawt hi kan nei thin a chuanin tunlaiah tanah hi chuan recovery hi a manual ve tawh lutuk a hei thil ih hydraulic te pawh a lo chak a ih recovery te chu a pawt a pawt chi a lo nia a hnu a hnuk chi te a lo nia khama tui tak takah motor te a tla a a han hnuk a rinai hian duh chhuah. lian tak tak te phei chu. Chung atang chuanin rualawna a lo awm chho a, keini Truck Owner Association hianin crane lian i lei ang u, i tuak leh ang u kan tia. Kan tuakna kawngah pawh hian kan inthurual em em mai a, chuvangin crane ah pawh 25 ton khai thei i tuak ang u kan tia hei kum hnih kum thum lai kan tuak hnuah mahni lawk khanin kan han lei ve leh a. Heng te pawh hi pawl tanrualna member te thahnem ngaihna avangin payment zel hian kan lei thei leh nghal a. Tuna kan crane te pawh hi nuai 63 lai kan seng a, heng te pawh hi payment vekin kan lei a ni. Kan recovery te pawh nuai 32 man lai a nia, heng te pawh payment vekin kan lei thei a. Tiang chuan kan member te tanrualna leh thahnem ngaihna avangin tiang hmanrua changkang tak tak tunlai tanah chuan kan nei a. Tin, lunglei bik atan pawh lunglei bik an nihna ang te pawn lunglei atan hian a tangkai riau a. Generator lian pui pui an load tur rawn phur te an awm a, chungah chuanin a tangkai em em mai a crane hi. Chuanin mi nichina mi han zawhna a hman man thil leh a kohna thilah hi chuanin manager kan nei a, TOA hian office kan nei a Lunglawnah hian. Chumi kan office ah chuanin ih kan manager hi a in charge deuh hian kan dah a, amah vek midang pawh phone number an biak hian te chuan an rawn phone a, kan lo hrilh ve a kan manager nen te pawh kan refer leh mai a. Tiang chuan a rate thu ah te pawh hianin ih recovery hmanna rate leh crane hmanna rate te a hran leh vek a, ih an han chhuah a par kem han tih te ah up and down maw ah te han hnuh chhuah a han puak hawn te a lo ngai ve leh a, khatiang te te ah khanin rate rate hi a detail tak chuan tunah tak hi chuan ka sawi mai thei lo deuh a, kan crane bik ah ngat te phei hi chuanin kan la nei thar a rate mumal chiah pawhin kan la siam chiah lo a, marawh chu mi tih dan tlangpui ih crane nei ve tawh Aizawl ho sawng nei tawh te rate saw kan ring ve rih deuh mai a, tiang chuan kan la kal ve naw naw a ni. A nih leh vawiinah hian inkhawl eng ang nge in han thawh chhuah pui le? Kan chu kan recovery leh kan crane hi kan rawn thawh chhuah pui a, chuan kan recovery hianin pakhat zawk 1109 kha hi lai khian a han khai a han duk chho a, awm zau laiah khian a han dah tawh bawk a, chuan helai tuna SK a delh ve mek hi tuna an han a delh ve tu te pawh hi an han tihfai zawh chuan hei hi crane in a khai ang a, hetah zau remchang laiah kan dah chho ve leh ang. Tiang chuanin heng kan member te chiat tawk te pawh hi ih ka sawi ang khanin ih vawinia tanah phei chuanin a man pawh an kan chawi tir pawh ka ring lo. Chutiang khawp chuanin nia an duh a eng emaw te an chhiat tawk chu ni lo theuh mai ila helaiah ih nizan lamah helai lungrem Assam Rifle fencing hi lungrem hi a chim thei ngai ang tih pawh hian lo ring bik lo a, a hnuaiah an lo dah tlar a hei rickshaw a bulah lo awm ve bawk nen heng phei chu a lan pawh la lang lo reng reng a hei tihian keini a motor lian ve pahnih tanga hi an han intuh chhuah chuan ih helai rickshaw chil piah a chil chil loh te pawh khi a hai chhuak ve leh zel tur a ngai ila tin helai kawng hi Luangmual lam chhuk thlakna Second Battalion MAB ho hmun pui te ania a kawng hi tukin dar thum leh chan ve atangin a bing ta hmiah mai bawk sia tiang chuan hei an clear mek a NHIDCL ho ih hian JCB hei a lehlam lehlam in an rawn thawh a keini chuan kan member te motor tang lo hnuh chhuah lo thiar fihlim ve hi an tum a ni deuh mai a ni. A nih leh hei a keimahni lam atang chuan han sawi fuh tawk lo te pawh thil awm thei a nia. In member tuna vanduaina tawk te hi tute nge an nih a, eng veng nge an lir thei hi, engtia upa nge ni tawh tih te kha min sawi sak thei ang em? A sawi thei e. Ih helaia SK a delh ve mek hi in ti teh ang. A sen hi. Aw a sen hi. Hei hi March thla loan a lak a nia. March thla loan a lak a nia tunah. hian hei thla engzah nge tun thla nen a chhut chuan thla ruk vel te service ve tawh em tiang vel a lo ni a. Tiang chuan a nei tunu hi Pi Laltluangpui bazar veng Lunglei bazar veng a nia. Tiang chuan hei helaiah amah pawh a awm ve reng a. Ih awm a ti ve khawp mai a. Chuan a chak lawk a ni chin a 1109 var kha ih famkim a nei tupa lunglawn a nia. Tiang chuanin a ni pawh a motor hi chu tlem chuan a ni chu upa ve deuh tawh a. Ih insurance te a lo ti chiah leh chiah lo kan hre lem lo a. Amaherawh chu insurance te a lo ti a nih te chuanin a chhia te pawh hi eng emaw chen te chu a thawm ve leh thei mai thei a. Chuan hmuhchhuah hmasak ah kan hmang a khitah lunglawn kawng zau laiah kan dah tawh a. Chuan hemi SK a sen zawk hi chu ih loan rul lai thla ruk chauh la service an nia. A insurance ah te pawh a claim ve thei turah chuan kan ngaihpui deuh a. Kan han thlamuan ve a ni ih hmeithai mai te a lo ni ve bawk sia. Ih thlamuanpui te pawh hi a ngai a ngaihna lai riau awm ve a. Tiang chuanin hei ang ang te pawn nakin a insurance claim thu ah te pawh ih a pui thei nau ang chuan kan pui dawn che nia te pawh kan tia a muang ve khawp mai. Aw a nih leh heti laiah hianin ni dangah truck hi an lo hung thin em tin a hma an hun lohna deuhah an han hung sawn a lei a rawn chet avangin a hma an hunna tang an sawn hlek a mahse a chhilh ta tho a tia sawi te kha awm a kha kha a dik em inhriatpui em? A kan sawi tawng khanin helai Assam Rifle ho ih fencing hi retaining wall hi a sang lem lo a chim thei hmel pawh hi a lo a phu turah kan ngai lo a lehlamah chuan mawhpuh kan nei ve deuh a hei a chhak te lai tlang dung tlang dung ti mai ang pawng chho a a lang ho in li in nga dawn khi anmahni pawh hianin ih a chhiat deuh bawk nen helaia chim an loh vang pawh ni lem lo hian an rauhsan deuh vek tawh a an luah lem lo a ni tia kan han en a kan han hmu a hei chuanin an an side an side den tui paih hi an side den tui paih hi an fimkhur tawk lo niin ka hria helaiah hianin a rawn luang khawm thla tlem a ruam deuh avang hian helai an retain hian a dawl lo niin ka hria a tin helai kual hi motor lian ho reng reng hi motor dahna hi a van em avang hian a zau remchang lai apianga dah hi a ni tlangpui a chuvangin helai te pawh nizan lamah te an van duai tiah ngai ila a lo chim dawn tih chu hria se chuan dah bik ho in ka ring lo a an van duai a ni ve a a ngaih theiin ka hria a hma te pawn zan tin an dah alawm. Ni tiraw. Hmani leh hetiang hi a thlen takah chuanin truck lian nei kan awm ta nual a nangmahni hnuai pawh member zahnih chuang an awm thu kha i sawi ta. Truck terminal te hi kan mamawih tih em hemi nangmah an ni Truck Owner Association lampang atanga in ngaihmawh in ngaih pawimawh mipui te hnena han sawi lan tur i nei ang a tawp nan. Lawmawm. Ni e, a dik khawp mai Lungleiah hianin saw Aizawl angah te chuan terminal an nei a, Khuta rangva mualah te khung te pawh kan hria a, Lunglei hianin ih kan sawi ang khan member zahnih chuang lai kan awm ve tawh a, ih han dinna tur hi kan van khawp mai a, chungte avang chuan helai te pawh duhna avang reng ni lo a zu dah a ngai a ruak chau lai piangah hian chuanin khaw chhung lamah han dah ila ah hnawk an lo tia ah mian hau reng a motor park na tur side na tur zawng reng reng a khawsa hian kan awm a tiang chuanin hemi luangmual lam kawngah hian hemi kudam FCI go down te leh ih PDC ah te khuan a hmun te tlemin a lo zau ve deuh a khungah te khuan buhfai load pahin an zu riah tlangpui a motor lian ho hi chuanin khulai ih PWD go down hlui tun hma an go down hlui ih luah lem lo rawih ve tawh tak kha nikum khanin ih in bang tang. kai tawh lo bawk a, ih motor dahna kan nei si lo a, a chung deuh mai hi a ni tawh bawk a, i chhiat ila ih truck ho hianin din nan kan lo hmang hawng e kan tia, kan bialtu mla kal tlangin ih chief minister ah pwd minister ah kan dil a, pwd te pawn ih e kan godown hi kan hmang tawh lo a, ih chutianga khawtlang tan leh lunglei tana chutianga tangkai na tur a nih te chuanin hriat ula lo hmang haw ta che u neih hlen erawh chu kan phal lem lo a tichuanin eng emaw zat in lo dah theih chuan kut dang bul te pawh nia a hlu dawn em mai an ti a tiang chuanin min phal sak a truck owner association kan member zawng zawng te nen kan hna tlang a kan zu thiat a tichuan motor eng emaw zat chu 20 dawn chu an leng a ni. Tiang chuanin hung te pawh khu sorkar lam hian PWD te pawna hman zui nan nei lem lo te chuanin a nei ve dan te pawh hi len dan pawh awm lo ami te pawh kan tia kan mamawh khawp a hmun dang hi kan hmu chhawk lo a kan zawng zau a sorkar hian min ngaihtuah sak se pawh hi kan ti tian lungleiah motor dahna buai ta zel hi kan nia kan buai chho mek zel pawh a ni tian kan buai thin khawp mai hei. Ih kawng lai zau tur te NHIDCL ho te kawng lai zauh te pawh hi kan nghak hle hle em em motor park na remchang te a lo awm ve belh takin kan tia chuvangin khaw chhung lam hnaih deuh te pawh hi laihma ta te pawh a tan theih lawm le te pawh kan ti ve. A pawimawh khawp mai tikhan kan mamawh nangmahni khan a mi nawlpui ai chuan in hre chiang a. Kan interview tuna kan inkawmna lo thirtu sorkar thuneitute lampang pawhina an ngaih pawimawh kha a beisei awm viau a ni. Tichuan hei hnatlang tul tak karah hun tha tak mai min pe a, i chungah lawmthu kan sawi e. Tukin zing dar thum vela heti lai lei min avanga Aw tukin zing dar thum vela lei min avanga kawng chung min avanga lung leh lei chhah takina lirthei a tih chhiat tak te hi SK Tripper PF Lalnuntluangi Lunglei Bazar veng ta a ni a auto rickshaw hi Pu Kap Luna ta a ni a chuan truck pakhat 1109 an tih mai hi Pu Famkima ta a ni bawk a Pu Famkima truck hi a pumpuiin a chhilh lo deuh a amaherawh chu a hma lampang a sawp chhe viau a nichin deuh khan lak chhuah a ni tawh a dar 11 bawr chho velah khan chuan auto rickshaw hi chu a la lang thei lo a a chhan chu a delh tu a ri em avang hian a sawp vek a a chhungah khian a la awm a SK tripper zawk hi hei heti laiah hian kan hmu ruai ruai anga a sen mi an awm teuh na khi tripper SK tripper kan tih thin tangkai taka eizawn nana a neitu ten an lo hmang an lo hman thin zan khat thil thu a engmah lo a chang ta kha a ni amaherawhchu loan a an lak a nia insurance fel fai takin an ti vek a an claim thei tura kan ngai a ni. Tlemin a veng ta deuh a, a mi nawlpui tan pawh a che theih ta deuh bawk a, lung leh khatiang mihring ana an chawisawn theih kha mi tlawmngai ten hei an chawisawn sung sung a, Mizo nih a nuam thin hle mai. Hetiang hna hrehawm leh eng emaw thawh chak awm lo tak tak a han awm pawh hian Mizo te chu kan la tlawmngai viau mai a, engmah phut let nei loin kan che chhuak zung zung thin a, a lawmawm hle mai. Truck Owner Association lampangin hei a member van buaina tawk te kan tih ang chu khuarel chhiatna avanga an lir thei chan ta te an rawn ta tlanpui a, kawngpui clear hna heti hian an rawn thawk mek a ni. Awle hei tunah hian ka bulah Pu Zorin Sanga Hmar Lungawn VC a an treasurer ni lai a awm a. A khawmi kan ti dawn nge a veng pa an khawtlang hruaitu a nih avangin tuna vanduaina thleng chungchang hi a hriat ang ang a hnen atang hian report kan han beisei ni. Aw Pu Zorin a hmasa in heti laia thil thlen dan chungchang inhriat dan tlangpui leh hma inlak chho dan min hrilh theih chuan a lawmawm viau ang. Awle, ka lawm e. Ni e hei, keini tak hian ina kan hriat hun kha chu zing kar kha ni mai a. I chutiangin information hran pa kha WhatsApp group te ni lo kha chu kan hre bik si lo a. A VC lampang ang zawna kan hriat pawh kha dar nga leh chanve vel kha a ni a. Chuan kan hriat khan kan va kal a, helaia a thenawma lo awm te ho kha kan han zawt a. Chuan nizan dar 11 vel khan tlai lampang atanga ruah nasa taka sur avang khanin nizan dar 11 vel khan saw tiang lai Luangmual three gate atanga kala Luangmual lampang hnaih kha Yoda ding a ni. Kha Yoda kha lei rawn tla khan a rawn del deuh a, a kawngkhar vel kha a del a chuan chutah chuanin JCB sawlai thenawm ho te khanin anmahni an thahnem ngaihna in an niang chu an lo chah a. Chuan dar 12 atanga dar tih inkar vel kha ih a lo clear a. Tichuanin Yoda pawh chu khutah thlang lamah khawn a indah thla ta a. A bulah tuna kan hmuh nichin lawka an lak chhuah an la chhuak tawh em ka hre chiang chiah lo a. Kha SK kha kan hmu tlangin ka ring a. Kha kha ih an dah sawn ve a ni. A hma awmna ka chu thlang deuh kha a ni a. Chuan ka tia a rawn minna bul atang khanin he lamah hian a rawn dah chho ve ta deuh a. Khalai kha chu a driver pawh khan him chin tura a ngaih kha a ni a. Ih tikhan a rawn dah chho a mahse dar khathian dar hnih velah khan ngaihṭhain an awm a han mu leh a. Zing dar thum vel a lo nih khanin ih a rawn ri ta huk mai niin tih lai kha tikhan chuan ih auto rickshaw kha a chak chiah hian a ding a. Ih chumi hnung lehah chuanin ih 1109 kan tih kha a awm bawk a. Tin a neitute hi ih khami SK kha Pi Tluangpui maw Pi Tluangpui Kikawn lampang kha a ni a. Ani kha tukin zing lampangah khan niin ka hria an hriat khan ni pawh khan. Tin auto rickshaw kha Pu Kaplun a helai mi mi hi nia neitu. Lunglawn. Aw Lunglawn. Chuan 1109 kha i Pu Famkima Lunglawn one gate ah sawn an awm bawk a ni hi. Chu chu a nia neitu te tin kha kan hmuh ang khan 1109 kha chu a cabin chin kha a rawn delh chhe a. Chuan SK erawh kha chu a chhe khawp mai a engtin nge chhiat dan chiah hi kan hre lo a a chhe viau chuan kan hria. Chuan auto rickshaw hi chu tunah an clear vek a hei a lang det det tawn tia chutiang chu kan dinhmun chu a ni a. Amah khanin SK khan helai hianin ih a chang chuan helai a chak deuh ah hian ka dah thin e tia amaherawh chu motor te an lo awm hi chuan tin a thlang lamah hian ka dah leh mai zel a tia ih rawn ta mai tura a ngaih bik loh avang khan ih helai chak deuh lekah khan a dah ta a ni. Tichuan hei kan mawng hian retaining wall hi a thui riau mai a fit za 50 vel a ni hial ang em pawh ka tia chutiang vel chu a nia ih hei hi a kum engzat nge ni tawng kan hriat bik lo a a retaining wall hi tian hemi kawng hi kan sawi duh bawk chu tunah hian NH302 ni tawh a tuna clear vek tu te hi NHIDCL hnuaia SRK company te a ni a chuan tunah hian JCB pahnih hmangin kawng hi in clear mek a ni a in clear zo tep tawh a chutiang chu kan dinhmun chu a ni e. Aw heti lai hi Hrangchal kawn atanga tlabung panna kawng thar tur kha nia tiraw? Aw NH302 kha a ni a tin helama an NHIDCL PMU lama manager te sawi dan kha chuan lai clearance hi MHA lama atangin clearance in la hmu chiah lo niin ka hria lai hemi a retaining vel hi lak chuan tum a amaherawh chu clearance in la hmu chiah lo deuh niin ka hria kha sawi thui ngam vak lo a keipawh ka hriat theih loh vangin helai hianin an manager te an pu te chuan awm tho a ih kha kha chu keimah ka sawi thui em em theih chu niin ka hre lo mahse tunah chuan a kawng a hrim hrim mai hi chu SRK contractor ten an enkawl mek tawh a clearance pawh hian mahni an buaipui vek tawh. Aw a ni le vanduaina thlen thu inhriat khan a khawtlang hruaitu angin a khawtlang angin engtin nge hma in lak a veng neitu kha in ni a. Aw ni e kha kha kan zing kar lamah khanin ih keini kha chu tlem a ka thawh tlai ve deuh vang khan ka lo hre hma lawk lo a ih kan VCP te leh kan VC Vice President te kha a hmunah an hriat vel leh khan zing karah khan ih Aizawl lamah tunah hian an zin a khami ah khanin an hriat vel leh khan an va dan nghal a chutah chuan disaster management lampanga an hruaitute kan hotute sorkar lama kan hotute an biatin mla pawh zing karah khan a kal nghal niin ka hria. a. Doctor K Pachhunga. Aw Doctor K Pachhunga kan Lunglei South bialtu Doctor K Pachhunga pawh a kal nghal niin ka hria a. Tin, chutiang chuan hei tunah pawh hianin ih kan hriat khan keini pawh khan NHIDCL lampang chan a ni tih kha kan han hria. Khawtlang anga han tih theih kha a tlem em em mai kan kal kha kawngka a lo khat bawk mai a. Keini tana tih theih awm chhun chu a thuneitute lama ih hrilhhriat a hma min laksak tur angin kha a ni mai a. Tichuan NHIDCL te khan eh zing dar sawm velah khan aw awle awle aw zing dar sawm velah khanin ih an rawn clear tan eh niin ka hria tan chiah kha ka lo chiang lo chiang bawr vel chu ni aw Mai ni leh he vanduaina thleng chungchangah hian a khawtlang hruaitu in nihna zawnah eng emaw han sawi bel duh emaw i nei em tin kawng kan enkawl chungchangah te pawh ngaihmawh zawng te pawh in nei thei a. Ni e, a pawimawh ber pawl nia ka hriat tak chu ih hei kan hriat theuh angin Lunglei khawpuiah chuan truck terminal an ti mai hetiang ang chi an awmna tur hi a awm lo a, buai thlak em ang khawngaih tlak a chuan mite pawh hi ih helai veng chhung kan ti mai ang chu ka tiangah khan kawng sira truck han dah te kha kawng a lo tih chep avang hian kan rem ti tawh si lo chuan a rem rem lai hian an han dah thla ta zel a ti hian chu chu hei ti hian kan han hmu a ih retaining wall te pawh hi chim mai tur an ngai bik lo ni tin tur hman an ngaih ka ring bik lo a chhan chu hetiang en hian chutianga chim hmel tur awm ang kha awm bawk si lo a, nizan lampang leh tin tuk kumin hi ruahtui tam em em a tla rei bawk si a, chu chu lei hi a rawn ti hnip ve deuh bawk nen retaining wall hi a rawn chim ta huk hi a ni ber a, chu chu truck terminal lang chi te pawhin kan hotu te pawh an ngaihtuah zel a, kha kan pa pawn kan hriat kha khulai go down te pawh luangmual lamah kan hotu te pawh khan tikhan ih hman han la tin kan la indaih lo ni dahna hmun hi in takah chuan tuna mite pawh load phur thin an ni a, ih pu mi pu famkima te an ni pawh kha tikhan helai hian an han dah mai thin a ti hian helai hian an han dah a dahna tur an nei bik lo niin takah chuan kan veng mi tho chu ni mahse sawlai hmunah an truck te kha a lo lian ve sia in bulah dah chi si lo in bulah khan dah khan chep ve ang reng sia chu chu road protection te kan han nei a Lunglei district ang ten tin village ang pawn road protection kan awm a truck lian leh ka tiang chi kha veng chhung leh hemi a main area kan ting chu AOC to 3 gate inkar ang chi hemi NH 302 tho a peng a ni ta tunhma 54 A kha chu chu khatah kha chuan dah hi kan rem ti chiah lo a chumi vang chuan helai ih a chuk thla rem lai hian an indah ve ringawt mai a ni chu chu nia kan sorkar hruaitute pawh hian nakinah kan hotute pawh an ngaihtuah zel chuan a rinawm a truck terminal hi kan mamawh hle a ni tih kha kan sawi duh bawk a kan hriat vek sa a ni a nia kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a ni e tin hei ih kan hriat angin tunah TOA lampang te drivers union lampang ten rang takin hma an rawn la a member te ho ih an rawn inpui a ti hian a lawm hle a keini a khawtlang hruaitute chutia lo en a lo awmpui ve a ih an hmalakna te lo thirpui ve hi a ni ringawt mai a chutiang em em han tih theih hi kan nei bik si lo a tih theih chu kan chak a kan ti thei bik si lo a kan thlir kan thlir ringawt mai ni a hei awle He khaibuai tak karah hun min pe a kan lawm lutuk e. Awle awle keipawh ka lawm e. Aw khan nichin khan Lunglei District Truck Owner Association a kan President khan a sawi tawh a, tunah Lunglawna kan khawtlang hruaituin a sawi tawh bawk a. Nichina kan ngaihthlak ang khan Lunglei Truck Owner Association hnuai hian member zahnih chuang an awm a, khutah truck terminal khuah chawp deuh taka an han buatsaih khan 20 vel an dah thei a. A pumpuiah truck zahnih vel a awm a, 20 vel an dah theih chuan a dahna tur mumal nei lo kha za 80 vel an ni tihna a ni a, chu chu kan mamawh khawp, truck terminal chu kan mamawh khawp mai. Hei tunah hian chawhnu dar khat leh a chanve a ri tawh a, an la buai mep mep viau mai a, truck pakhat 1109 kha chu lak chhuah a ni tawh a, amaherawh chu SK Tripper hi a lang tawh nain lak chhuah hleih theih a la ni lo a, crane hianin khai chhuah a ni dawn a, tin auto rickshaw a chhilh tel pakhat kha a rawn lang det det a, amaherawh chu a chhilhtu a delhtu hi a tam tham deuh avangin tun dinhmunah lak chhuah theih a ni lo a, hei a. Kan hmuh ang a, footpath ah hianin scooter, gearless scooter a awm nual mai a, a chhan chu kawngpui pangngai hi a la clear mumal lo avangin footpath kal tanga an kal hi ngai a, amaherawhchu chu footpath ah a thlang lampangah khuanin hnawm hnawk lung lian pui pui ang chi te kha a awm lo thei si lo, footpath atang hian scooty te hi chawi thlak a ngai leh rih thin a, amaherawh chu a thawh theih ang ang chu tunah chuan an thawk a, a clear theih ang ang pawh an clear thawk khat a. Tun atanga rei lo te ah chuanin lirthei te pawh heti lai hian a pangngaiin a kal chhunzawm thei tawh turah kan ngai a. Nichina a tir lama kan han tar lan tawh ang khan tun tuma retaining wall chimina a chhilh lirthei te hi SK Tripper PF Lalnuntluangi Lunglei Bazar veng ta te U Famkima Lunglawn 1109 truck. te bakah auto rickshaw lunglawn ami tho Pu Lalhluna ta te a ni a. Nichina a thlalak te pawh kan han hmuh ang khanin 1109 bik hi chu a cabin lampang kha a chhe ber chu a ni a. A bak auto rickshaw leh SK tripper hi chu lak tlak a awm tawh lo a, a neitute rilru lo na lo sela a chhe thei ang zawng zawng hi chu a chhe thei a, a sawp hian a sawp vek a ni. An lainat awm hle mai. Amaherawhchu tlawmngaihna, Mizo tlawmngaihna kan tih chhiat, amaherawhchu Mizo tlawmngaihna kan tih mai he chhiatna phenah hian tih lanin a awm a. Tin, Truck Owner Association lampang pawh an inhuam viau a, Second Battalion MAP Disaster Team te, tin Lunglei khawtlang, Lunglawn khawtlang ang chi te pawhin an rawn che chhuak nasa hle a, chu bakah mi tam tak kan sawi hmaih tur Lunglei khawtlang ang pawhin an rawn che chhuak tha viau a, chu bakah a hming mal man leh a pawl hming mal mana han sawi hlei thei loh pawl eng emaw zat tun tumah hian an rawn hna tlang bawk a ni. Tizawng kha tun tum atana report kan siam thei te chu a ni e. Invai chungah lawmthu kan sawi a.